Thlirtute chibai leh vek ule. Hmanlai chuan pawisa lak chhuah dawn hian account neitu khan check hmangin pawisa an la chhuak thin a. Changkanna a lo thang zel a, khawl te kan lo hman uar tak deuh hnuah chuan bank hrang hrang ten khawl hmanga mipuite tana awlsam zawk nan ATM siam chhuah a lo ni ta a. He khawl atanga pawisa an lak chhuah nan hian ATM card an lo siam chhuak leh ta a ni. India ramah chuan a hmasa ber ni turin Sangkhazukua 87 khan Bombay, tuna Mumbai ni ta ah HSBC chuan ATM khawl a dah ta a, chumi hnu kum 15 ah chuan ATM khawl 1500 vel zet India ramah dah belh let in vawiinah chuan ATM khawl te hi bank awmna ah chuan hmuh tur a lo awm ta zel a ni. Tunlai changkanna in a ken tel leh pawisa lak chhuah nana kan hman tangkai em em chu ATM card leh debit card hi a ni awm e. ATM card leh debit card te hi thil thuhmun ni si mahse in an lohna chhe te te nei an ni a, heng an in an lohna te hi kan sawi chho zel dawn a ni. Bank hian tunlaiah chuan an account zawng zawng deuh tho ah hian ATM debit card hi an chhawm tir thin a, heng card te hi plastic hmanga siam niin an thil tih theih erawh chi hrang hrang a chhawm tel a ni. Heng card te hi mi nawlpui chuan ATM card tiin kan sawi mai zel a, amaherawh chu ATM card kan tih bik hi chuan pin hmangin kan account a pawisa kan lak chhuah nana hman deuh chauh hi a kawk a. ATM card te hi a tam zawkah chuan pawisa fai tel lo payment entir nan thil lei nan te hman theih loh chang te leh hman theih lohna tam tak a awm thin a, hei bakah hian overdraft ti duh tan pawh hman theih loh chang a awm thin bawk. Bank thenkhat chuan an account a zir te in ATM khawl a tih theih chiah pawisa lak chhuah balance en te bank ina khami card an siam a zira hman theih chauh te a awm ve bawk. Debit card ve thung erawh hi chu hman a awlsam em em ve thung a, khawiah pawh engtik lai pawhin pawisa fai a pe loin kan card hmang hian payment kan pe tawh mai thin a ni. Tunlaiah chuan ram tam zawk te chuan mipui hman theih turin debit card hi an siam fer fur tawh a, check hmana tur te hi a tlem tawh em em a, Debit card ah te chuan pawisa kan lak chhuah mai piah lamah shopping tih nan te, online a payment entir nan, fees pek nan te pawisa a pe tawh lovin awlsam takin internet hmangin kan ti zung zung thei tawh a ni. Tin, ram pawna zin mite pawhin debit card te hi an hmang thei a ni. A awlsam bera sawifiah dawn chuanin ATM card bikah hi chuanin ATM pin emaw personal identification number hmangin ATM ina a chhawm tel ang chi heng pawisa lak chhuah te balance check ang chi chauh te kha a tih theih tlangpui a, a tih theih hi a tlem em em a, debit card ah erawh chuan pawisa lak chhuah mai bakah ATM ina function zawng zawng a neih bakah khanin internet ah te enge thil lei nan te awlsam takin a hman zawng zawng theih bawk a ni. ATM debit card ah hian chi hrang hrang a awm a, chungte chu visa card te, Master card te, contactless leh RuPay te hi kan hman nasat pawl an ni a. Visa card hi kan hman tlanglawn ber niin Visa in-QS te nena inthlun zawmin heng card hmang te hi chuan khawvel hmun hran hrana sum dawngah thil lei nan te leh ATM ah te an hmang thei a. Tin, payment hrang hrang heng fees kan tih te online shopping nan te leh pawisa fai ngai loa pawisa kan tih chet kual nana hman theih a ni. Visa card te hian card number digit 16 neiin security ah pawh a sang em em a, heng secret pin ang te, CVV kan tih card verification value te leh PIN personal identification number te a nei tel bawkin card neitu hming te pawh a chuang tel thei bawk a, bank thenkhat chuan mahni thlalak emaw mahni thlalak duh zawng te pawh an print tel thei bawk. Master card hi Master Inc. USA te ta tho niin Visa nen hian an inanna tam tak an nei a. Company hran ve ve tih takah an danglamna chu an network an hman theihna kan hriatthiam tawn tur chuan i nu in Visa card a lo nei a, i pa in Master card a lo nei ta a. Bazar ah in va kal a, card in swipe dawn ta a, dawr nghaktu khan a card swipe na ah khan a khawl ah khanin hei Ih an lo tar thin, we accept visa and master card tih te khan lo tar thin ta a, khatah khanin i nu leh pa te khan an card hmang khan thil an lei dawn ta a ni, dawr ah dawrah khanin we accept visa only an lo tih chuan visa card hmang chauh khanin thil ah card khan swipe thei ta, umm we accept master card only a lo tih chuan i pa card hmang chauh khanin ah master card hmang chauh khanin thil a lei thei tihna a ni, visa card kha sumdawng pa khawlah khanin awmzia a nei ta lo tihna a nih chu. Chuvang chuanin khatianga an thawh theihna entir nan kan hriatthiam dan tur chuanin ahh Airtel hmang chuanin Airtel ah chauh top up an thun thei tih ang deuh kha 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 kan hriat dan ah eng nge awlsam thei dan ber tura ka sawi fiah thiam dan chu lo ni ta se. Chuan contactless card heng card ve thung hi chu tun hnaia chhuak niin ah card hmanga thil lei dawn khanin card kha swiping machine ah khanin va rawn luh kher emaw ah va swipe kher emaw kha a ngai ve lo a khami a khawl bulah khanin a khawl kha umm an lo hmang a nih chuanin a bulah te khanin ah va tuai zeuh emaw va vai zeuh te khanin payment kha awlsam tak khan a pek theih tawh bawk a ni. Tin contactless card ho hi visa emaw master card te hi an awm ve thin tho bawk a hetah hianin bank ina an pek dana zir te leh an account a zir te khanin hman theih chi te leh an hman theih dan tur te kha a awm thin bawk a. Tin kan hriat reng tur chu kan atm pin te hi tumah in an hriat loh avang hian theihnghilh pal pawhin bank a thawk te va rawn a pin thar va siam leh kha a harsa tawh lova va kal vat thin tur a ni a tin kan hriat tur leh bawk chu Bank a thawk te hian kan atm pin hi min hriatpui lo a, min hriatpui thiang lo tih kha kan hriat reng a tha awm e. Kan atm debit card te hi awlsam taka kan hman nana siam a ni chungin fimkhurna tur tam tak a awm a. Heng pin, CVV leh card number te, OTP, sms a lo kal te hi tumah kan hrilh tur a ni lo a. Vanduai palh thil awm thei a nih avangin i pawisa i zan duai thei tih kha hria la, tunlaiah inbumna a tam tawh em em a. Fimkhur takin kan hmangin tumah kan bank account chungchang leh card chungchang chhungte pawh hrilh lo tur a ni. Kan hriat leh tur pawimawh deuh chu mi thenkhatin atm card an neih hian an bank zawng zawng atana hman theih emaw an ti thin a, hei hi a theih loh bakah khami card ina a link chauh bank entir nan SBI ah savings leh current account i nei a, i savings account a i atm card chu savings atan chauh Current account a card an pek che chu current account atan chauh tih kha a hman thei tih kha hriat tur a ni a. Account pakhat tan card pakhat zel niin joint account emaw mi pakhat aia tam account ah erawh bank in a tul angin an pe thin a ni. Card chi hrang hrang leh a hmanna te kan sawi tawh a, tunah chuanin infimkhurna lampang awareness lam tlem lo hawi ila. Pakhatna, tunlai thiamna sang zelin a ken tel zingah inbumna hi a tam em em a, a bikin kan atm card te hi mi bum hmang te hian an bitum nasa em em a ni. Hengah te hian awihawm tak takin sms leh phone call hmang tein min rawn biain otp te emaw, i card a thi dawn a tih tein an lo sawi emaw, tactic hrang hrang an lo hmang a ni thei a. Heng call te hi number hriat ngai lo leh lo dil an awm chuan lo hrilh miah lo tur a ni a. Phone call kha a rang thei ang bera dah vatin cyber crime ah leh bank ah report vat zel tur a ni. Heng mi bum hmang te hian thiamna sang tak neiin eng eng emaw hmangin an lo dawi kual thei che a. Hengah hian a tlangpuiin mi rilru ti chi ai zawngin an rawn bei thin a. Hengah hian hlau leh zam mai loin inbiakna tih tawp a anmahni atanga lo kal reng reng an dil leh link click tur emaw an lo thawn chuan engmah lo hrilhin lo hmeh loh tur a ni. Pahnihna, i atm card pin te hi vawng reng la, lehkha a ziak emaw midang hman tir mai mai suh ang che. Pathumna, i card hi nangma ta chauh a nih avangin i thiante, i chhungte leh midang tumah a chinchang a hrilh tur a ni lo. Palina, atm i hman laiin a pin i hmeh lai khan i bulah midang an awm ve a nih chuan hliah tlat zel ang che. Pangana, atm i hman laiin buaina i nei a nih chuan i bul hnaia mi leh tuma puihna dil ngai suh. Parukna, i hman zawh apiangin cancel tih kha hmet ngei ngei ang che. Transaction ti zo loa kalsan hi a dawt leh ami khan sual duh se chuan i account transaction kha lo khawih chhunzawm palh a awm thei. Pasarihna, i atm card a bo emaw ruk a nih chuan a rang thei ang berin bank ah report thin ang che. Pariatna, ATM ah pawisa i deposit emaw i la chhuak a thil dik lo a awm a nih chuan bank ah report vat tur a ni. Pakuana, ATM ah i card a tang emaw pawisa a lo chhuak lo a, i account atanga a in ka chuan bank ah report vat tur a ni. Sawmna, i card chungchanga harsatna leh buaina i neih reng rengin bank ah report vat thin ang che. A tawh berna atan chuan pawimawh em em ah chuan i card kha mi in an lo ruk sak che emaw i lo ti bo palh a nih chuan a rang thei ang berin bank ah i report vat thin dawn nia. Kan video te min lo hlut sak thin avangin kan lawm a, tuna kan video rawn siam ah te hianin a intana tangkaina leh himna te a lo awm thei a, mi tam takina harsatna leh buaina kan neih thin kan chingfel nan te ah Eng nge tiang tawh sual tawh palh ah te tih dan tur kawng hmang te a kim lo tak chungin kan lo sawi a, midang te tana malsawmna a lo nih theih nan leh midang te kan lo him zawk theih nana he thu hi rawn buatsaih kan ni a, khawngaih taka min lo like sak a, min lo share a, min lo subscribe leh turin. kan rawn dil leh a che u. Kan lawm e.